Junior Department zirlai zongzong te iswa mingin chi beivek ule voina kan zirlai tur hi zirlai samthum pariat na alfaya fapa jacob chanchin ani kan zirlai na Bible chang chhar tur ronda hi tirko te thil ti khat chang thum ania atwar hnu in tirko te hne na fianarin tlak tam tak mangin nungin ain lara ni somli zet an hne na ain lara pathian ram thu a soi thin ti thleng hi ania kan zirlai na min ko hmu tum chu iswangin remna siam tu kan ni ve thei ani tih hriat tir ani voina chuan iswa zirtir zinga hming in ang pakhat kan zir dawn ania chawlhna hmasalama lama te khan khawpui rifa te Jebediah fapa Jacob le Johanna chanchin kan zira voina ve thung chuan alfai fapa Jacob chanchin kan zir ve thung dawn ani alfai fapa Jacob chanchin hi thuthlung thar buwa hian a hming chauh ti lo chu chanchin zia na engma kan hmu lo awangin iswan a zirtir som le pahnih te zinga tel tura ko dan hi hriat chian ani talo ni iswa zirtir te zinga a chanchin hriat tur om tlem ber ania a hming bak chu a chanchin hmu bel tur thuthlung thara pakhat ma awm lo ani Jacob hi Jebediah fapa Jacob nen soishan nan Jacob te zok ti emo Jacob naupang zok ti in an soi thin ama hi apum ruwa ate deuh awanga ti ni in alang Mathai pa hming hi alfai ve bawk ania wangin Jacob nen hian unaw ani nge rinama zirtir som le pahnih te hming ziana hian Mathai hming zia hnuwa alfai fapa Jacob tia ziak ti ania wangin an unawa hian naupang zawk ni nge in alang Jacob pa alfai hming om zia chu hruai tulal tina ni ome Aramik tong chuan halpai ti atanga lak ani Jacob mi zia Jacob le unaw pa Mathai hi unaw mani se ngei dan le thliar dan imper san tak ni in an lang Jacob chu Rom sarkar hatuk mai zingami ani lai in Mathai ve thung ero chu Rom sarkar thopui tu ni in Rom sarkar hnuaya chhia khonhna thok ani thunga Jacob chu Judah hnama ru tak an hnam zia le kei hruaina thua po fir tak ani thin ma se chutiang chu atun hmadin hmun po lo ni ma se iswa an zui china chuan an ngei dan le pom dan thalo tak po thlakin a unaw Mathai nen an ngei dan inang lo tak po thlakin an unawin in ngei takin an om thei ani keni po unaw te zinga kan ngei dan a hran awanga in ngei lo na te om thin ma se iswa zui tu kan ni ti hria a unaw in kar rem na thlen tu le mi te rem tu zo kan ni ve a tha hle ni a hun hnung Jacob hi a chanchin Bible a lang tam lo hle ma sila iswa zirtir te zinga mi ro pui tak ni in chanchin thahrilh na konga po thohlok tak thudik nia hriata chuan dingkat mirin omle tumru tak ania a chanchin chuina chuan a hun hnunga hian chanchin tha va veipuin ram hrang hranga tekalin persia ram thlengin chanchin tha a hrila chuta chuan rong a lo bol sak thin lalpa tan cross a khen be in a lo mar tar ta ni Jacob ang hian kan pianzia le mi pianzia te mi ti aya nyam deuh po ni la mi ti tana chandam na kong ko hmu tu thata kan ni ve thei ani ti hi kan hre thauh dawn nia pathian hian a rong bol tur hian tu te po hi min hmang du veka min ngei lo te in rem lo ti tan po rem na palai thata kan ni ve thei ani thuvon Mathai abung nga chang kwa remna siam tu te chu an enga thole pathian fa vo in an la om don sia tinia kan zirlaya chona te hi kan changa Jacob pa hming kha enge ni ti chuan thana chuan Jacob pa hming chu alfaya ni alfaya ti kha enge om zia nia engtong atanga lak nge ni tia chana chuan alfai hming om zia chu hruai tulal tina ni
ania aramik trong chuan halpai ti atanga lak ani Jacopo unau pa kha tunge ni le tia chana chuanin Jacopo unau pa chu mathaya ani Jebediah fapa Jacopo ne na soishannan khan intin nge an kau kha chana chuanin Jacopo te jok ti emo Jacopo no pangjok tin an soichin Jacopo kha khoi rama nge athi eng tin nge athi tak chana chuanin Persia rama crossa khen be in allo matar tani khati jong kha voinak zerlai kan zer theite chu aloni le ta a kan zerlai zertak te le zertu zong zong te lelpan mai som ro se amen